kan chung ti le zirlai kan ni la ya kan zirtir tu ten mihring te chen ho na atana thilpui mo tak tak min shil fo thina chung zinga chuan chanpui ngai anoma pianga kan phak ang toka puitur te le mi din mun shom taka an omla ya an bula thlamuan thei tura om tur te in thu thatak tak min shil thin ani kha in tu te mai po hian kan hring na hian chau ngoi ngoi chang le tlon lo chang hun hi kan tong thewa chung hun har sa hoi sen taka ma chon ngam te chuan an nuna zirlai dom tak an zir chhuak thin renga ma se chu tiang pal tlang ngam lo te chuan an hring nun chu a hma aya hun shom zo ka da in then khat phei chu an dam chungin an nun a chiat pha hial thin ani ole ton chuma po hian mishing taksa bung somni pakwa la ya chandar mun shan shana an mudan chanchin police te mai ni lo khotlang ril ro ti boy em thei atak nge ya india rama thil thleng chanchin I han ngai thadon ti ang india ram chimlam om karnataka hi arabian sea lui kam om ni in karnataka hi india rama coffee thar tam na ber state ani a karnataka state a hian khopoi mo tak tak mai omin chungsinga chuan Mangalore ti po hriatlar tak mai omin he hmuna hian darlim ro pui tak tia hriatlar kadri manjuna temple chu oma chumai baka khovel moina ina akentil tam tak mu tor atam hle bok ani Mangalore venga pakhat kadri cheng some sa chuan an veng park yang maya chuan dorlian lo tak mai nein meni som pahni kumsang ni som pako jingkar ma taka chuan ni danga ati dan thin ang bokin ador chu hon han tum ni a ma se ador khona ponzar a hongdon che tia chuan ador bula ama zana dora khardon po ala hmulo iblian ve pa ngai tak pahni lo om rengo chuan ami chu ala hle maya chuta I pakhat jok ton a hroi chu ain phel deu wangin some sa chuan ip chunga chuan enge om ti sha tum chuan a han en hnai dewa chuta le ip chu a khoi rol che chuan ip chunga tang chuan helmet lo lir chhakin chu helmet a chuan me chelu bung chu some sa chuan a hmuta thut mai chu a thil hmu chuan a thong hle maya arang theiang berin kadri police station ni na chuan a thil hmu chu shel ta ngalin police te po an thudon na bo zui turin some sa dor omna chuan an ron kal tak ngal ani ti chuan chulai thil thleng she apiang te chuan thil thlen dan hmu tum chuan some sa dor kota chuan an ron pung khom chak le maya forensic mithiam zok te po chuan mi puiten an hmu tam tak tak ma in helmet le achunga lubung lo om chu an na son ngal wata ip dang po chu police chuan film khur taka enin ip chunga han hong che chu an thil hmu chuan police te po chu a thong tak zet ani ber chu ip chunga chuan police chuan mishing tak sabung then kha chu hmule in hetianga an tum lo lutuk thil an hmu awang hian rap thlak an ti hle maya te chuan thil thleng chu kho chunga chuan adar sakin social media le news sang sanga te chuan reilo te a adar ta che maya amai ro chon no chuina chu alan dana tang ringot po hian a hau tak le don ti chu chiang takin a hria thei thung chumi bang chuan police chuan poi khoi tu son no emo no chuina atana thil poi mo hmu bel be sein ruang an hmu na chebel chu police chuan olok takin anui sa thiam tunian chuan an in dik tak ngal char chara ma se eng thil ma hmu bel emo midang hni na tang emo a thuthar shat bel tur po an nei talawa chu ruang an hmu chu Wenlock District Hospital a forensic team te chuan endik nei turin an la tak ngal ani heti mek la hian kadri atanga mel hnia hla om Nandigoda a Christian de thlan mola na thok pakhat chuan police hne na chuan thlan mola I pakhat thisen ninge langkai a hmu tho chu report lo thelu ve mekin kadri police chuan an report don na hmun chu rang takin an va pan tangal wata hetia an va thlen no hian thlan mola ip om an han hon che chuan an mitminga chuan zo na le makti na a khat ani ber ip chunga chuan jinglama katri an hmu ang chia mishing tak sabung then khate chu an hmu ve lo ni a te chuan chu ip le katri ip om te chuan engemo inzomna ani nge chu ringmalin ruang en dik tura an da na Wenlock District Hospital a chuan an rong chhar thar chu forensic team te en dik turin an da le ta ani he thil thleng hian mi puite a thongin ati chi ai hle maya chumai baka Mangalore Police Commissioner po chuan thil thlen dan dik tak chui chaw ani thenan team te din hialin nu chuina kalpui tur hian police officer samthum lai chu a thlan chho baka
Kate Singfield tur hian thu chua a siam ngal ta hiala he an rong chara hian meichelu a kut phale a tak sabung then kha chu monima se abak zong khoi ange om ti chu police zona anita a ti chon forensic team te chuan rong an endik nu hian nandi godale kadria an rong chha chu mi pakhat taksa nge ni ti chu chianta in he meichhia tu ti hriat lo hi kumsom thum panga atanga kumsom lu inkar mi ani thole darkal somni pali emo somthum liam ta vela thi ani ti chu an cheta a ani chuan meichhia tu ti hriat lo rong an chhar hi me ni som pakhata khan rong taka tha ani ti na ni chu ti chuan forensic team te chuan thu thar chu bu chui tu te hna chuan an hria tir ta thoya chu vele police te po chuan tol tha to chu arang thei ang bera an man wat angai ani ti chu tu shil shia shan ma ngai lavin cheng takin an cheta a kadri police te chuan Mangalore police station song te chu betanghalin meichhia kumsom thum panga atanga kumsomli inkar bo report awm lam lo thote an so vek ba ka aumani chuan arang thei ang bera an station sha tir thoi tur chuan an thopui ti na chuan an ngen ta hloma le chuan chu tianga police ten an me charang char thar chanchin boipuya an ril ru an sen mek lai chuan mi pakhat kadri police station a chuan ram kalin chuta chuan u naw nu me ni som pakhata achin shat lawa abon a police te na report helo tum chu alo lut hlul maya chuta a soidan chuan a u naw nu chuan electrical repair ni dor hongin zingdar ko vela na thok tura a kal thin thole zandar ko vela a hole mai thin thu soya amai ro chu chumini me ni som pakhata chuan a u naw nu chu nidang ang thowa an in chu chhosan ma se ador chu a thlen hun thin oma po ala thlen lo awangin ador a thok la chuan an kolta a ma se kol alak theiro awangin ama chu a farnu dor a thok la chuan ron kol in ani po chuan a farnu chu voi tam tak kol ma se kol alak lo tho chu police thena chuan a soita boka ti chuan chung thote police tena an shat nu chuan chiang le zwa zoka an shat cham theina torin a una nu mi mal nun chu an zo takngal ani ti chuan chu pa chuan a farnu chu Srimati Seti kumsom thum pasari mi ani thusoin kadri police chuan tu ti hriat lo zingkara arwang an chhar tak chu Srimati aloni tak mialin ti in ruang an da na hmun Wenlock District Hospital a chuan a una pa chu an hruai ta ngala ruang an da na hmuna zinglam an rong chhar chu Srimati una pa chu hmutir ni in chutia ruang a hmu rwal che chuan Srimati nu ta chu in sum zo talavin lungche em hian a tap chhok ta hom homa chu rong a taksa po la hmu kim lo chu a farnu Srimati Seti nge ani tho chu police hna chuan soin police po chuan Srimati una pa hna chuan a una nu chunga thil thleng chu a chung te hna shetir to chuan thuron an peta boka chutianga a una pa ina a farnu nge ni ti a chen nu chuan police po chuan an rong chhar chu tungi ani an shet awangin kong tam taka nu chhuina chu ol sam phangi po an jing hle maya chu mai ba ka pui khoina reng renga atwar tu chanchin kim taka hriat hi nu chui tu ten case an chin fel thena na thilpui mo tak ani awang hian Srimati chanchin kim changjok chu shatorin a una pa chu zona an zo sui ta ngala chuta a soidan chuan a farnu chuan pasal pahni anei to thu te soin a farnu chanchin a shat ang zong zong to chu police hna chuan a soi vek ta ani soitak ang khan Srimati hian pasal pahni alo nei to a mase a pasal masanian hian anno pa inkara boina sang sang a omba ka anin rem thei thlot lo awangin anin chen mi a hemi no hian Srimati chuan electrical repair na dor hongin a hminga Sri Polali Electrical and Electronic Sales and Service tia voin ador chu akal tlan pui hle maya le chuan ni tin zingdar kwa ina tangin ador pana chhuak thinin atlang poin zandar ko vela alo kirle mai thina hetia a pasal ne na anin thetno phe hi chuan asum do na ringo ta chuan ari ru pe in hildang po angai to man meu lawa mase engi molai tangkhan Srimati nu na chuan mi pathar lo lang le in a hming chu sudi pani in Srimati chuan sudi pa chu pasalatan po a yai lo ba ka arang theng ber in ne chu adu dan po ni a mase achung da chuan sudi pa chu an mak pa tan chuan an lo du ho lo mai an fanu hne na chuan micha ani lo thu te shilin in chentir po an tum ve hle maya mase achung te phal lo chung hian Srimati chuan sudi pa chu pasalatan chuan anei lui da thowa
amai ro chu abi se yang chuan anin kar chu atluang ho lo mai boina neu neu nei chawin sodia pami ze tak tak a hriat nu atang phei chuan in chen adu le ta zoka ti chuan kumsang ni som pasaria khan Srimati le sodia pate chu anin chen le ta alo ni hetianga a chanchin an hriat nu hian police chuan Srimati rong taka tha ani chungchanga khan ama sabera apasal hlui te chu rin hlel bera an nei ta a mase apasal masa jok tho an zofiana chuan apasal hlui chuan Srimati chu anin chena tanga kolpo a anin biak zui lo thole anin hmole ngai to lo tho police ne na chuan in jing tok em hian a soitlat maya chu athu sei chu thudik ani le ni lo hre Srimati pasal masa jok kol detail le a chanchin te chu police chuan an chui zui le a amai ro chu engthilma an nu china chuan an hmu lo ta ka wangin Srimati pasal masa jok chu rin helna ata an thai bo ta ani ti chuan hemi no hian a pasal na hnung jok sudi pacho chui zui le in ani hian poi khoina eng emo a in nam noina ani venwal to awang khan thil thar in share jing takin police chuan an hmalak na chu an kalpui ta ngala mase ani po hi hetiala hian rok thu boya sudi pacho chela alo tang reng alo ni a tu tiangte alo ni le zel taksia chuan tunge Srimati thatu chu ni ta angle engtik nge khoi hmuna nge tol tha na hi a thlenang ti chu mi puite le police zo na lian tak mai ani a tin Srimati thina chon rin hle tur po nei mumal lavin thu nei tu ter ro chu aboi tak zet ani ber chu mai ba ka me ni som pathum kum sang ni som pakwa khan police chon mun sang atanga koldong rengin mun shan shana mishing tak sabung chen khat an mu tho mi te hne na tang chuan an dong ve reng maya chung report an don na hmuna an bakal chuan police chuan mishing kodle ke bung te chu wa mu thenin chung chu Srimati ruang endik na hmun Wenlock District Hospital a chuan endik na nei turin an dalia chuta forensic team te endik na atang chuan chung tak sabung chen khate chu Srimati tak sa pe nge ni ti chu an fin phiale ta bok ani te chuan Kadri police te chuan Srimati khesu atawar police hne na chuan hlan chhongin anni po hian an thei to pin hu chuina chu an thok tan ta ngala an nu chuina bulchan nan Srimati call detail le a phone atanga a location de so chuini in Srimati dora thokte po chu zo na an zot vek boka chuta an seidan chuan Srimati sumdona chu akal tlawngin sumlama po boina atok lem lo ni in alanga he ador mai ba ka hian mi te chu apung oma poisa te pok te thinin chung a poisa pok to te chu lekhabu an pek to zat le an le pek tor zat cheng taka ziakin a chin chia fel thlap zela heng mi poisa a pok ter tang hian sumpo a mobile na sat pha hle ni nan soya te chuan chu tiang tho police na an hriat no chuan rin da nei ta ngalin Srimati poisa pok to emo in a poisa rol tur hun chunga aleiba atlak lo awanga aril ro ha chuan Srimati chu rong takin a that tamai nia chuan an ngai tak mi a heba ka hian police chuan Srimati poisa apung oma pok to mi somni lai chu thote an zot fia ta boka mase tol thadu torle Srimati thina ril hel tur chu an la mu thei chong lo heti lai me khian rong taka Srimati thina chuan khotlang po atiral chi hle maya no naw le me changat phei chu an thin lunga hlo thona na sa tak nei tir phain chu chuan khotlang chu engi mu chena boina asiam sakhiala chumi bang chuan police officer inspector Mahesh M chuan mi pui wan tlang himna tur tan chuan anaw te hniana tol thatu an chhe chho wat ang e za chu wartaka soin mi pui te hniana po chuan ralmang taka om to le tol thatu chui chhuak tora an beina le an chui chhuak ngei tur thote tiamin mi pui te chu thlamwana thote a shel ta bok ani te chuan Srimati chen atanga ador in kara CCTV footage song chu police chuan mai nei mi alovin uluk takin an cher chang ta a chuta alanda na chuan me ni som pakhat Srimati boni khan kordum le ke korwar ha in ni danga a nakal hun pa ngai jingdar ko vela a scooter TVS Jupiter senduk mangin Srimati chuan ador chu apan lia mase hemini hian Srimati hian ador chu panhal mai lavin Valencia pianga chuan tlanin chutar pet lam chu apana mase heta tang hian Srimati chu mozui tur om talavin a phone location po chu ain off ta dei maya ye chuan chung thil CCTV atanga an hmu nu chuan Srimati scooter zong tur hian police chuan sutar pet lam chu an va pan le ta a chulai hmun an va thlen chuan
garage pakhat motor tam tak omna a TVS Jupiter arong po Srimati scooter rong ang chia asenduk chu muni in a license number tang chuan scooter chu Srimati ta ngai ni ti chu an she thei ta hlo maya ma se chu lai vel chu uluk takin en dik ni ma se oi khoi tu son nu emo nu chuina a thil poi mo engma mu bel an nei thei chong lo chu ti rol chuan scooter storage compartment a chuan tiffin te ramol te charger te le Srimati bank passbook te chu muni in an nu chuin atan chuan thil changkai tak ni lo ma se police atan chuan besin a siam sak tu ani ta tho ani te chuan sutar pit area CCTV om chu police chuan en chhali in ta chuan second ni le ka se Srimati case chui chwa ani thena na thil pui mo tak mai chu an hmu ta hlau mai Srimati chu a scooter a chuan chuangin mi pakhat tu ti hriat lo scooter khalve tho chu Srimati bula chuan a dinga te chuan tu ti hriat lo nen chuan reilo te anin biak nuwa Srimati chu a scooter chuan tlan le in a biak pa po chu akal zui ve le ngal maya hetia pangai taka CCTV a Srimati le mi pakhat in biak na hi police tan pon thil ril hel om tak chu ni lem lo ma sila ti swal om lo nan le twal thanara phlak tak chui an ni awang hian thil te takte angalang po police tan chuan ngai ven lo thei ani lawa amai ro chu Srimati ina abiak mi pa chuan helmet akhum wangin tungi ani ti chu hria thei mai ani lo thung nima sila a scooter license number tang chuan police chuan chui le ngalin chu scooter chu Jona Simpson kum somli mi minga in register ani ti le a chena hmun po reilo te a police chuan an hre thei ta ani le chuan me ni som panga tlai lama police chuan scooter khaltu Jona Simpson a chena hmun 9 Crossroads Sutar Pita aina chuan vakalin kongka chu an kik ta ngala ma se Simpson ange chuan kongkhar chu ron hong ma se police te a morwal che chuan rang taka kongkhar chu kharli in chunglama tang chuan kongkhar chu akal sui ta ngal dei maya chutianga a che dan chuan police chu a thongin Simpson a chuan thil dik lo ati ni nge in an ngai tak mi a amai ro chu kongkhar a chunglama tanga akal tla ta wangin police chuan Simpson a chu ama le ama ain ti nat emo atlan chiat man chu an hlau hle maya kongkhar ti chat mai no chu police chuan thlan tur dang nei ta hek lo le chuta rang taka kongkhar chu ti chengalin in chunga chuan Simpson a chu an bak mutange ya ma se chem manga alu a hliam lo in siam manin in ti na chu alo tum reng maya amai ro chu a hun taka police te an thlen mana wangin Simpson a chunga hian thil lian tham engma a thleng man talawa te chuan police chuan damdo in lam chu panpui ta ngal vatin doctor tian Simpson a chu an lo admit zoi ngala chuta chuan ni thum lai damdo ina a om no in a hliam po chuan damlam a pan hnuwa damdo in atang chuan Simpson a chu police station a thu zo fia turin an hruai zoi ta ngal ani eta thuan zo fia na hian police station Simpson a chu uluk taka zotin Srimati Seti ne na ani lei chin dad le eng in zom na nge an nei ti te chu Simpson a chu an zot veka chuta a seidan chuan ama ai upa kum somli paruk mi Victoria e anu puini na an chen dun tho te soin sumdo na bulchan ve tuma an phak ang to ka poisa po an khol ve tho te asoya ma se sumdo na sho ve tak mai hong tora ain khol nim tok lo awangin adu ang hona po asumdo na chu akal pui thei talawa te chuan chutia mang ang taka omlai chuan poisa apung oma puktir theitu Srimati Seti chanchin chu hria in an omna atanga helo te a om thu a hriat nu chuan Srimati chu apung oma poisa puktir to chuan awangin taringot maya Srimati po chuan Samson chu poisa chu lo puktir ve main a poisa puk tu te a chin chian le khabua po khan Samson hming po hi omin Samson ati ringotin Srimati hian a chin chia alo ni a ma se Samson chuan Srimati poisa chu puk ma sila a thalo tho chu police hena chuan an soi chang mai nima sila police chuan Srimati ne na anin belai CCTV ina alo lak fo chu entirin hetia footage a hmu hian Samson mela chuan lo thona le chi aina na satak ron lang halin a soi do lo pui chu a soita ani a soidan chuan kumsak ni sompuriat kumtira Samson a chuan apung omin cheng noi kha chu Srimati ne na tang hian a puka heti lai hian satala eizong thini ma se sumlama andin mun a tha theilo ema wang hian sum tam jok tho chhuadu in mobile restaurant an ti mai motor eitur an siam na angchi mang chuan
sum tam zok alak lo the abi sei viau maya ma se bulchan turin sumlo ani tamlo awangin Srimati niana hian poisa apuk ta aloni ti chon chutia poisa apuk atang chuan motor te lein a isia motor manrua te po chu aleita boka chu mai baka eitur siam tu turatan North India lam mi roin reilote a an asiam tui tak tak te awang chuan mi te hriat po an hlo ngal hle maya an zor tur sa chu semson a hian tal thinin asiam tura aroi North India lam mi hian bol hlo chi sang sang nen tui takin sa chu eitla ka alo siam ta thina chutiang chuan rin ai takin asum do na chu atlongin mi te chuan ador chu an ngai hlut le ba ka an lun ta phian maya chumi ni wang chuan olsam takin apoi sapok cheng noi khata tang khan cheng singli po chu rol the ngalin an kho sak po chu apa ngai chhowe chan ta hle maya ma se ni kha chu eitur siam tura aroi chuan chol rondil thutin an kho chuan a hodaya hetia ador eitur siam tu ber a hota ka chuan semsona chuan a theyang angin ador chu kalpui ma se asiam thiam tak ani lo awangin ama rondor tu te po chu ani telin an kiam ta zel mai sia chu mai baka asiam tura aroi la chuan gerzai reng aron rel si lo awangin le sulma har satna ani le ta ka wang chuan ador po chu ama chawin rei tak chu kalpui theita lo chuan kumsang ni som pakwa march tha khan ador chu ati top taringot maya le chuan hetia ai zon na ber a chol angai tak sia chuan ama ai zong chuan sumlama har satna an to na sat phain aleiba te chuan ari ro chu ati ha thin hle maya chu chapa Srimati poisa arol chunzom na tura chuan har satna na sa tak tok chawin a thla chuang za Srimati in semsona leiba a mu chunzom na awang khan a thin na lo rim hle maya chu lo renga Srimati hian a huna a poisa puk tu te hne na tanga sum a mu le lo chuan tu ma za pa wak anei lo voi tam tak a poisa rol wa tur chuan Srimati chuan semsona chu kolin an ina a kalchil me tur thole chuan a pau ta fo maya ma se heti lai me kian semson te no pala chu tumdang zong aya suma an har sana chu ana satawangin anin lo ana mantur tak ngel po chu pek tur an nei se lo te chon Srimati hina chuan rei lo te ngak lok tura ngenin an har sana to dan te chu kim chang takin an shil taringot maya ma se Srimati tan chuan hria thiam the ani tlat lo te chon Srimati chuan semson chu voi tam tak anina chuan akal chil ba ka phone in abi ol lo boka chutiang chuan aba thing hian semson ale anopui chu na sa tak taka an khumfo bin a poisa an rol bat lo chuan an chunga thil thlo tak thleng thur ang da chuan a vo fowa ma se semson tan iro chuan aleiba chu rol zo vek tu ma se atan chuan cheng somlek nei po chu a har sa to veo mai si chu a chapa anopui victory la chuan a pasal chu Srimati poisa an puk sak rol zo thwai thwai tur chuan lo nor sakin na tho tur zong mu pa tur te chuan a lo tur na sa thin ne boka chung thil sang sang te awang chuan Samsonary ro chu a boy tak zet ani ber na tho tur han zong ve ma sila na tho tur awan ema bangin a tho tur om ang a mu thei bok si lo ni a leiba chuan a phori tak siam sakin ari ro chu a ha thin hle alo ni te chuan me ni som kum sang ni som pokatla ya Srimati chuan Samson chu ma se sa wa bil in atuka an ina akal tur thote le a poisa chu chumini an pek lo chuan an chunga thil cheber po a thlen thei tur tho awa shilta a chuta Samson chuan anina chuan kal lo me tura lo shilin kalpo ni se poisa pek tur engma an ni lo awanga akal thon don tho te soin reilo te ngak le sham tur chuan alo ngien le a ma se chu angina chu Srimati tan chuan engma ani lo chumi ni wang chuan Samson chuan atuk me ni som pakhata Srimati an ina aron thlen ma a an in chu chho san man alo tum taringot maya amai ro chu chutia an ina chho san nu lok chuan van doi thlau takin kan ti don nge konga chuan an in tok fu pal ta hlo mai le Samson chuan Srimati ni na chuan chhon lam siam nge na a hre to lo chutia atlan bo tur an in mu tak le sia chuan Samson chuan Srimati chu an ina lovakal tur le ama po dora akal lok tur thote soin minute ni vel bak athang lo tur tho asoita a te chuan Srimati po chuan Samson ti in lam chu a scooter manga pan takalin hei hi CCTV ina anin belai alo lak fu ngei kha alo ni reng mai te chuan Srimati chuan Samson chu anina chuan lo ngak taringin Samson po ain soi ang nge in reilo te chuan anina chuan aron let pele maya
chuta Srimati chuan a poisa an basak chu thingzui ta ngalin Samson a chuan an har sana tele poisa pek tur an la nei ri lo tho chu han soima se Srimati chuan ngei to tur chuan atilui ta thowa chu mai ni lovin Srimati hian na satak takin Samson ale anupui Victory chu an khum ngalin tongkam po chu adu tui lo via maya an har sana to dan asoi vek to nuwa shia thiam an la ni lo awang le Srimati tongkam na tak tak ta chuan Samson thinrim na chu chok tho ta thudin chhuata thing phel om chu Samson a chuan ala ta loka chuta thotlenga Srimati thulai chu alua chuan thok le khata na taka wasui ngalin hetia avok na hi anat imawang hian Srimati chu ni khoshi lovin om zui ta ngala heti lai hian Samson a chuan ril rufim po apu theimi to lo anupui hniana chuan chauka a asasa chem chu lawat tura shilin thil thlendan engkim mu vek tu anupui Victory po chuan apasal thinrim na le a hlawna awang chuan thoi takin chauka a ansasa chem pahni chu awala ta ngala chumi hnuwa Samson a chuan Srimati ni khoshi lawa om mek chu bol ina shoi phele in chuta chuan awachan somta aloni te chuan thinrim na khat ril rumu mal nei thei to lo Samson a chuan Srimati chu a ngonga asasa chem shem tak chuan zain alu chu atan bun sak tak mi amaya heimei ba ka Srimati thilhu in bel a thi le azung bun man to tak tak ka chu alak sak ta veka te chuan kan soita kang khan Samson a hi satal thin ani awangin thisin angam mai ba ka sasa ani so phian maya chutiang mi ni wang chuan Srimati taksa po chu mun somni pakwa la ya chuan chandar takalin bol ina thisen zong zong te po chu an tleu fai ta vek boka chumi hnuwa Samson a chuan ipsang shanga Srimati taksa bong te chu da hlumin mun chang shanga an paidar ba ka Srimati bekle a chapal te po hi an mani in ngeya Samson a hian a halral ta vek bok aloni te chuan me ni som pati zinga Victory chu a pasal ro man angin mundanga chuan in lo atora chwakin Samson a chuan apoi khoina chu hria chho ani a ring lo hle maya a chan chu Srimati ruang kha a chandar vek awang le poi khoina mun a chena in nge ani awang khan tu marin hlel ani chu a ring lo shim shim boka ma se CCTV ina second ni chunglek alo lak fu mang khan engkim olsam takin police ten an chui swak theita a me ni sompariya ta khan police chuan Samson na chu Srimati ruang a chandar vek a paina mun sang sanga chuan shoin Samson a po chuan a paidar na mun chu a soita vek boka ti chuan engkim cheng taka police ten an hria to awangin Srimati thatu Samson na chu an manzui ta ngal ani Srimati tlero te kha mi pakhat kum somthum palimi Raju hniana hian man to taka lo shal bokin police te chuan Raju po chu an man ngal ba ka Srimati tlero te po chu an hmulet le ta vek boka te chuan he khi sa hian thu che tu mi somli pariat lai omin po chu tal nei turin ain bo sei ta ngala a mai ro chu shi hla tak mai COVID-19 awang khan Srimati case chu ko ta chuan ngei to zui thelawa omin tal nei hun chu son alongai le ta tlat maya te chuan Srimati thi atanga a kum ngana September ni som pasare kum sang ni som te pali khan ko chuan Srimati rong taka thatto le poi khoina in nam noi te shem na torin thutluk na chu asiam theita chawa chuta chuan Jona Samson a thil thlenna ya kum somli mi le anupui Victoria e kum somli paruk mi chu tol tha thu boy sem sakni in dam chunga lungina tang to chuan ko chuan a shemta a heiba ka hian poi khoina in nam noi ni ve che lo ma se tlera lo le sakto Raju chung thu po kha ngai to sakni in ko chuan Raju chu tharuk le achan ve lungina tang to chuan a shemta bok ani ole khati song kha Srimati case kan ngai thak the chu aloni le ta a he case a hian enge kan ngai dan comment section lama kan ngai dan te kan lo soi ve le chodonia